Ole tichuan kan sangha chu minute somni panga atlin to wangin kan han la chuak ta a hian sangha chu alo ni ta ani chuan a sup hi hian alo chuak ta a sup hi chak em mai a thrisel na tan a tha em ani le hei sangha chu kan han be fel ta a sang sup hei hi lo chuak ta a hi achak em a kan thrisel na tan a tha a chuan sangha hi atui em boka a hang tui boka te hian lo ti ve fo turin ka subscriber te le min lo khir tu zong te tui te ka ngen lu chewa tui taka in lo e theinan le heng sup te hi chakna tan en lo man theina turin tu sakna ka lan chewa asiam dan chung chang kha ngun takin ati ro tang khan video kha lo thirin lo mai thaula in lo ti ve thin don nia khang zong kha kan ti theine mai se in zawai chunga kaloma tin ka thil siam te min lo thil saka wang pon kalom em a min lo subscribe sak turin le min lo like kan min lo comment saka min lo share sak turin thian te ka song cheu